Chuan Speaker Sawmtawnga zaina thuchah sawitu tur kan Speaker leh Thlarau Thianghlim sawm nan kan zain kut i veng leh u le. Zavaiin Lalpan awmpuiin malsawm cheu rawh se. Hu hei kan sawi hnem ve ta mal mal viau mai a, thusawina hun hi a zalen thin bawk a, darkar hnih chuang thusawina hun min pe thin a, ka hmang zo lo deuh thin a, insum lo leh hun rem vak lovin thu ka sawi thin a, ka sawi hnem tawh viauin ka hria a, kan sawi duh chu a tir lama sawi awm tak a nih tehlul nen. Pathian thu ka sawinaah hian ka ti a, keimah thil thleng te sawi ka ching a, kan tin kan chhungkua te kan rawngbawlna thil thleng te ka sawi tel thin a. Hei thil dang vang ni lovin hawi ziak ka mi emaw ka chhiar ka rawn sawi chuan ka sawi dik lo palh thei ni. Mi sawi ka sawi chhuah chuan ka lo hresual palh hlauh thei a, chuvang chuan keimah nun ngei Pathian thu nung leh thil ti thei kha ka rawn hlan chhuak thin a ni tih kha kan hriatsak turin ka ngen duh chauh a. Pathian hi min pe thin a, min piah kan ti awmzia chu thil siam kal tak ten Lalpa hian a mite hnenah thu a sawi a sawi thin a, kan rawngbawlpui pakhat chanchin hi an sawi a, amah chuan direct chuan min hrilh chiah lo va, tumkhat chu Thingpui fe hi a lei dawn a dawr an ti. Hei engzah man nge an ti a, cheng sawm man an ti chiah ka Hallelujah ti an ti. Engti nge i van lawm awm em em ve an ti a, thingpui fe ka lawmna pawh ni lo, cheng sawm i rawn ti rual chiah leh Hallelujah rawn thleng kha i rual a ti a. Cheng sawm avanga lawm kha lo ni lo, Hallelujah rawn thleng kha lo rual chiah ni awm e. Tiang deuh khan kan thil ti engkimah hian Pathian hian a nihna chu a pe thin a. Motor khalh pah te, thleng sil pah te, hna kal kawngah te Lalpa hian a mite min pe thin a. Chung chu Pathian ka hnena intuan tam dan ber a ni thin avangin chung thil hmang te chuan simple tak takin ka rawn sawi thin a ni tih lai te kha kan sawi lang ve duh bawk a ni. Hei Pu PBK Liankhuma leh Nula Thelmai te kan zingah a rawn tel a, kan lawm hle mai a. Mizoramah chuan kan rawn dawl tu neih that ber te zing ami a ni a. Australia ram hian in chak rei lutuk mau mai maw ti ka ti a, tiang khan hetah Lalpan a hmang a ni, hna a thawhpui a ni tih kan hria a, ni a amaherawh chu hmun hla deuhah West lampangah an awm ni ten ka hria a, mahse Remmawi nen zawk an lo inbia zanin a, helaiah an rawn tel thei hi kan lawm hle mai a, Aizawlah pawh kan chan mang loh te helai hmunah kan inhmu hi a lawmawm hle mai, keini aiin a haw tlai vek turah ka ngai a. Kan sawi tawh khan kar leh bak kan chang thei tawh lo a, chumi hnuah pawh rawngbawlna lampang te lo tel zel tur pawn mipui te kan ngenin kan hria hmasa bawk che u a ni e. Zaninah hian Pathian thu pawimawh tak mai rawngbawltu kal rei tawh in ti ber pawn a mamawh. Ringtu bul tan tir ber nia inhria pawn a mamawh. Mi chak lutuk a inngai leh chak lo ber a inngai pawn an mamawh ni ka hriat Pathian thu rawn sawi ka tum dawn a. Ka rawn sawina, ka chakna, ka tisa chakna a sang lo mai thei a. Nimahsela ka theih tawp ka chhuah dawn a, Lalpa ka thawh chu engmah in a dang dawn lo tih ka hria a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Bawipa min thang that si ko se. Helai biakin bak kha chu chance ka nei vak lo in ka hria, kan ti ve leh lawk a nih kha, a dang pawh pakhat ka la hria a, Bawipa ni thla chu ni pe se tih kha ka hre bawk a, ka hriat kha kan hmang ve leh a ni chu, ka hriat hriat kha hian thlarau rawn tum khan ngaw pawh kha ka hria a, kan sa nasa thin a khang te kha zaninah hian zai awm se kha ka ti ka ti a. Helai thleng tu kohhran ho hi in inthlahrung nge maw ni dawn ni ka tia, U PBK te zai turin thel mai te kan rawn ngen a, track an rawn keng bawk si lo a, ih hetah halkha la an sak a, falam kha an sak a, an tlan kual tak tak a, ula kha kha ka rawn lut ve tur a nia, ka khawsik pawh nei em vek ka rin thei lo nen khan rinai khan kan lam tha duh lo riau mai a. Zanina kan thupui tur hi Lumbela rohlu. Lumbel chhunga rohlu i vawn duh reng chhinchhiah thei ang. Kan thupui tur chu kan sawi nawn leng a, Lumbel chhunga rohlu tih a ni dawn a ni. Pathian thu hmun hi mi ka chhiar dawn a, Korinth hawn hnih a mi ve ve ka chhiar ang a, Korinth hawn hnih bung li ka chhiar hmasa ang a, chumi zawh Korinth hawn hnih bung 12 mi ka chhiar leh dawn a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Korinth hawn hnih bung li chang sarih atanga chang kualna. Korinthon tih bungli chang sarih atanga chang kawn a. Nimahsela thil tih theihna nasat chhia chu keimahni hnena mi ni lovin Pathian ta a nih theih zawkna turin chu ro chu hlum belah kan vawng a ni. Thil tih theihna nasat chhia chu keimahni hnena mi ni lovin Pathian ta a nih theihna turin chu ro chu hlum belah kan vawng a ni. Lehlam lehlamah neihsawrin kan awm a, nimahsela kan thaw a inpik si lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mangangin kan awm a, nimahsela kan bei a dawng si lo. Tih duh dahin kan awm a, nimahsela kan sangin kan awm si lo. A van mak em he thu hi. Vuak thluk-in kan awm a, nimahsela tih boralin kan awm si lo. Korinthawm hnih vek. Bung 12na, chang sarih atanga chang sawmna, hei ka Bible en phei chuan Bible chang mak tih hian ka ziak a, mak ka ti em em zing a mi a ni a, Korinthon hnih bung 12 chang sarih atanga chang sawmna. Tin, hriattirna te chu a nasat em em avanga hria leh rinthara chu Pathian inpuanna chu a nasat em em avanga ka inngaihhlut lutuk loh nan, Tisa hian hli mi pe ni. Setana tirhkoh kut khat ngaih nana mi hmang tu tur chu. Chuti lo chuan ka ingai hlu lutuk hna nge? Chumi chungchang thuah chu mi kiansan theih nan Lalpa chu vawi thum ka dil a. Tin ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil tih theihna hi chak lohna a sin tih famkimin a awm ni a ti a. Mak em em mai chu maw helai chhut thla hi ni. Chutichuan Krista thil tih theihna chu ka chunga a awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Ka finna ti lova, ka thiamna ti lova, ka chakna ti lova, ka felna ti lova lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Chuvangin Krista avangin chaklohna te, chhiatna te, neksawhna te, tihduhdahna te, hlawhchepna te ka lawm thin a ni. A lawmna hi a van mak tak em te ru. Tihduhdahna te, chhiatna te, neksawhna te, hlawhchepna te ka lawm thin a ni. Ka chak loh apiangin a ni ka chak thin ni. Kan Pathian te chhiar Lalpan kan sa tan mal min sawm sak rawh se. Pathian mah kun in tawngtai ang. Lalpa hlu hmel chhung a lo lu. Ringtu dawng thuruk chu Sarila hian i mite hian a rawn puang ang che. Hei an tul leh pawimawh te kalsan in i thuruk hre turin a rawn kal a ni a. Lalpa i thuruk chu rawn hrilh la. Lalpa, chu chuan chakna thar keimahni min pe leh rawh se. Ka hnenah pawh i puan kha, i mite hnenah pawh puang ang che. Lalpa lawmtu kan sawi chung zawng zawng chu Isua Krista min kan tir a che. Thusawi hmasa lampanga ka sawi nen a inchhunzawm zel a. Zantin mai darkar khat te darkar hnih te kan inah pindanah tawngtaina tur hmun ka neih loh vangin kan veng atangin veng thenawmah veng pathum pali panga te kal pelin tawngtaiin ka kal loh loh mai thin a. Meng chungin ka tawngtai mai zel a, ka tawngtai nasa thin a, nitin darkar hnih tawngtai loh ka ti ho lai khan ka neih ka ring mang lo. Chutianga tawngtai ke ka kal lai tak mai hian ka thinlungah hian fiah tak mai hian Lalpan thu a rawn sawi a. Khatia kalkawngah amah nena kan inpawlna mai ni lo, thuk leh zuala amah nena inpawlna thei a duh thu Pathian thu hi a rawn thleng a. Nasa leh zualin thlarau thilim chu ka hnenah hna a rawn thu duh hi fiah tak mai ka hnenah a rawn thleng a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A zan a zan in ka tlan haw nghal a, ka mutbu ka siam a, ka bedding. Tichuan, tawngtaina tlang, prayer mountain, kan nei a Aizawl ah. Durtlang a hming chu hre tawh thin ang ka ring. Chumi kham pangah chuan a awm a, motor ka nei lo a, bike takhiah pawh ka nei lo a. Khamah chuan ka bedding pu chungin a lawnin ka lawn chho a ni. Ruah a tla deuh sep sep a, kawng a nan hle mai a. Kan tawn thlu leh thin a, ka bedding te lung a ka zawng leh thin a. Nimahsela keimah min tur tui a chak em avangin chu tawngtai tlang chu ka pan lo thei lo va. Darza ka hre lo, ka thlen chuan a thim em em tawh mai, ka hma lawk ami pawh ka hmu thei tawh lo va. Chu tawngtai tlangah chuan prayer set kan ti mai a, tawngtai pindan eng emaw zat a awm a. Tah chuan ka pan ta zel a, ka pan ta zel a, hetah hian ka innghat ang ka tih pindan ka thlang ta. Kawngka ka hawng a, ka bedding a chhungah ka dah ta. Ka pheikhawk hi pawnah ka dah a, kawngkhar ka khar chiah, ka bedding pawh kha ka phelh chung lo. Ka thing thi ta, ban ka phar ta, Lalpa, hei ka lo kal e. Lalpa, ka thlahlel lutuk tawh che a, nangmah nena inpawhna nung nei turin ka lo kal e, kan ti chiah kha. Keimah ai kha thlarau thilim kha min lo thlahlel a nih chu mawle, a pa chu pakhat awm rawh se. Tichuan kan pastor pa khan a sawi tawh, chutianga ka inhawng a ni tih a rawn chiah kha. Kha tawngtaina pindan te kha Lalpa awmpuina leh chenchilh a rawn khat tawp mai a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mit chuan ka hmu thei lo, nimahsela chenchilh tu mi rawn luah khat tu hi awm a ni tih hi hai thei a ni lo. A hnai em em si mi rawn uap tu kha khatiang em em a Pathian rawn inpuan a hnai chak kha ka hre ngai lo. Tleirawl a tawngin ka tawng pawh a ni maithei. A hnai lutuk ka ti ngei hre tawh lo ka Lalpa i hnai em mai ka khawih duh che ka ti a. Pathian chu thlarau a ni, he tisa kut a khawih thei a ni lo tih chu ka hria. Mahse ka mihring tawngkam ka hmang a ni. Lalpa i hnai em mai ka khawih duh che ka ti a. Pan kan phar chiah mai chu electric current hman ang na miah si lo hian ka kut atang hian min rawn kal tlang ta a, ka pum hian min rawn luah khat a, chhuatah hi ka let tawp mai a, Lalpa chu takin awm rawh se, a mak hi ka ti em em mai a, ka emotion a nih hi ka la hlau a ni, ka tho a ka insiam rem leh a, Lalpa i ni tak tak a nih chuan. Vawikhat chiah ka lo khawi lem che ka ti a, ka ban ngai chu ka phar chhuak leh ta. Tunah ka ngai ang chiah kha hui chuan min man leh ta. Pathian awmpuina hi a khat hian ka khat a nih chu mawle. Hai thei ni tawh lo. Nimahsela ka mihring rilru kha a chak ve em em mai a. Ka tho leh ta, ka kut vei lam chu tukverh ka vuan a, lehlam chu ka phar leh ta. Lalpa, vawikhat chiah min kha thiam rawh. Min khawih leh rawh aw, min ban ka phar chu. A hma sawng sawngai ka hui chak chu ka kut atang hian min rawn man ta. Hai rual lovin thlarau thilim chuan min chhung khat ta, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chumi zan chuan tawng hriat lo an tih Pentecost ni biak pawh kha ka chang ve ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka lawm em em mai a, thlarau thilim ngei mai chuan min chhung khat a ni tih ka hai thei ni tawh lo. Kha pindan te mai mai kha min chelh tawh lo va, a thlamah ka tlan thla a, a kawt zawnah chuan ka tlan kual a. Ka rawn tawpin ka au a, Sakei bak nei a hau hun chuan tui nge a hlau lo ang? Sakei bak nei Juda ram ami Isua chuan a ngam ta ka ti a, ka au chhuak ta, ka au nasa em em mai. Ka mitthla ah hian kut hian khawvel a keng hi ka hmu bawk a ni chu pawh le. Chu zawng zawng chu tunah hian ka sawi fiah vek lo ang. Zing khawvar dawn pawh hian ka aw ri chhuak tur awm tawh lo mahse ka aw ri la nei ang ang chu ka ri chhuak ve chel chel a. Sakei bang mai a hau hun chuan tui nge a hlau lo vang ka ti a, khua rawn en meuh chuan leiah ka lo mu a, ri chhuak tur bang hi ka aw awm tawh lo a ni. Ka lawm em em mai lawm avangin mittui hi ka dang seng lo a ni. Kei chu Petera nen nen an lo na deuh chu haw leh vat vat ka chang a ni. Petera chu Pathian inpuanna tlangah khan bawkte khawh a rawn thei ber. Kei chu haw vat vat ka chak a, a chhan chu Frederick Lalin tih ka chhungah khan thlarau thil a cheng tih ka chiang lutuk a. Lalpa chu fak emaw rawh se. Lalpa chu keimah hi nungin a awm a ni tih ka chiang lutuk hi haw vat vat a, Frederick Lalin tih ka mi danglam kha zuk sawm chak tawh a ni. I ka thiam em? Frederick Lalin tih ka mi thar. Ka dik lo in ti ka chhungah Krista nung tawh zawk chu zuk nun chhuahpui ka chak em em mai a, haw vat vat hi ka chak a, a tu ka chutin lam pan chu ka haw ta a, ka inrin dan chuan thlarau thil mi min chenchilh tawh bawk a maw, eng ang harsatna pawhin rawn thleng mah se chu chu min ti buai tawh lo ang tih ka ring a ni. Eng ang lungngaihna pawh rawn thleng se a chak zawk thlarau thilin ka nei tlat tawh mai a, chungah chuan chung lungngaihna te chuan min khawih tawh lo ang a, Manganna te pawh rawn kal mah se, harsatna te pawh lo kal mah se, thlarau thilin chak zawk ka chhung awm tlat tawh vangin chu chuan ka nun hi a khawih che pha tawh lo ang tih rin dan ka nei a. Chu rinna nei chung chuan ka nun chu ka hmang chho ve mawp mawp mai a. Mahse Kohhran mipui duh tak deuh u, mak em em mai chu ka inrin angin ka chungah thleng reng reng lo. Harsatna rawn thleng a chu chuan ka nun a la ti buai thawk ni chu. Lungngaihna a rawn thlen a, lungngai ka hmachhawn ka rin loh nen ka mittui a tla reng tho sia. Mangan a rawn thleng a chu chuan min khawih lo ang ka tih tehlul nen a hma ang chiah nain ka thinlung hi a la khawih tho a nih chu. Kristian nun hi ka buai ta map mai ni. Enge Kristian nun hi awmzia? Ka la buai tho si, ka la lungngai tho si a, pawi tam tak zawh nei leh ang. Thu zirna ka kal a, crusade ka kal a, camp ah ka lut a, ka nun hi a danglam tawh ka rin tehlul nen, harsatna hi ka hneh tawh ka rin tehlul nen, engati nge ka la mangan reng, engati ka la lungngaih reng, engati ka la chak lo reng? Chu zawhna chu mi tam takin a kan nei a ni. Kristian nun hi awmzia ka hrethiam ta tlat lo mai a. Buai tak mai eng emaw chen ka awm a ni. Chutia rei tak buai taka ka awm lai chuan he Korinthon hnih bu atang hian Lalpa chuan min hrilhfiah ta a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. He Korinthon hnih bu ziaktu hi Tirhkoh Paula a ni a. A lehkha thawn dang zawng zawng in inchhiar chuan Paula kal tanga Lalpa inpuanna, Paula kal tanga Lalpa thuchah hlir in a khat a ni. Mahse Korinthon hnih bu ka ngainat bik em em a chhan chu Lalpa kal tlang thin tirhkoh pawlah, van thumna meuhah pawh hruai tawh tirhkoh pawlah, mithi pawh kai tho tawh tirhkoh pawlah, kha tirhkoh pawlah thlarau thirim luah khat thin rawngbawlna leh amah kal tlanga Lalpa inpuanna ni lovin Korinthon mi pawh chu tirhkoh pawlah mimal nun inziahna a ni. Kha pawla nun kha inzit ta tlat mai ni. Kan ke lova kan chhiar ta mak ka ti em em mai chu tirhkoh pawlah lungngai tih ka hmu hmasa ber a ni. Ehe. Paul hi a lungngai ve maw? Thlarau thil lama khat reng engmah na tih buai tur ka ngaih lova a lungngai ve maw? Nakin a inhawn a lo bih rawh aw, a chawp tih te ka hmu a. Tirhkoh Paul a beidawngin a rum tih te ka hmu a. Rawngbâwl châkna pakhat mah nei loin a chau ve tih insiam te ka hmu tlat mai ni chu. Engmah ila tih buai phak lo tur ka ngaih Tirhkoh Paul a kha a chau a, a lungngai a, a rum ve thin tih ka hmuh takah chuan Kan inhlat miah lo mai ka ti ta. Tichuan le, he Korinthon hi pui ka zir chhiat ta. Korinthon hi Bunglia hian Tirhkoh Paula hian ama nun leh ringtu nun chu hlum bel chhung a rawn huin a rawn khaikhawm ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Enge hlum bel chu kan tih chuan lei vaiput a siam nangmah leh keimah i hlum bel chu kan ni a. Rohlu chu enge kan tih chuan chung lam atanga thil pek hlu ber kan dawn thlarau thianghlim min pek hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan sawi nawn leh nia, hlum bel chu nangmah leh keimah vaiput a din hi kan ti a. Rohlu chu chung lama thil pek hlu ber kan dawn thlarau thianghlim hi a ni. Chu chu ringtu nun chu hlum bel chhunga rohlu a lo ni a nih chu. Tirhkoh Paula chuan ti hian hlum bel chhunga rohlu chu a sawi fiah ta zel mai a. Thil tih theihna nasat zia chu Pathian nena mi nih theihna turin chu ro chu hlum belah kan thawng a ni. A sawi ta zel, lehlam lehlamah nek sawrin kan awm a, kan thaw a ipik si lo. Mangangin kan awm a, kan bei a dawng si lo. Tih duhdahin kan awm a, kalsanin kan awm si lo. I lo hria reng. A chak lo na lang apiangin a chak na lang zel. Hlum bel kan hmu apiangin a chhunga ro hlu chuan a rawn hliam khu zel a ni. Hallelujah! Ka unau duh tak hei ringtu nun chu ni buaina lak kian sak hi a lo ni lo. Harsatna chin fel sak hi a ni lo. Lungngaihna zawng zawng lak bo hi ringtu nun a lo ni lo va, hlum bel chhunga ro hlu buai thin, mangang thin, lungngai thin, an chak lohna apianga Lalpa chakna rawn lang thin. Hallelujah! Lehlam lehlam a nek sawn a awm thawi bik si lo, mangang a awm beidawng si lo, vuak thluk a awm boral si lo, tih duhna a awm kalsan si lo, kan chak lo apianga Lalpa chakna rawn lang thin he ringtu nun chu nei. Hallelujah! Lungpel chhunga ro hlu ni, a lungpel a nat apiangin lehlamah ro hlu rawn eng zel. A chak lo na lang apiangin a chakna rawn lang zel. Lalpa supakin awm rawh se. Mangangin awm a pe a do lo, vuakhruk in awm a boral lo, tih duhna in awm kalsan in a awm lo. Chuvang chuan ringtu nun chu pawina lak kiang hi ni lo, harsatna zawng zawng chim fel hi ni lo, buai thin a ni. Lungngai thin, mittui tla thin, beidawng thin, a chak lo apiang a Lalpa chakna rawn lang thin. Lalpa supakin awm rawh se. Lungbel chhung ro lu rawn eng chhuak hi ringtu nun zawk chu a ni. Lalpa supakin awm rawh se. Korinthon ni bung 12 a rawn sawi ta zel a, amah tirhkoh Paula chuan hling a lei thu chu a sawi a, Lakian sak turin Lalpa chu vawi thum lai a dil a, Lalpa chuan ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theih nei chak lohna a sin tih famkim a awm ni. I zawng hian thawnthu ka phuah a, hemi ka sawi fiah thiam nan hian a ral lehlamah chu kei ka awm a, a ral lehlam khua chuan rawngbâwl ka kal a ngai a, i lo mithla thiam ang ta maw? A laiah hian lui lian tak mai hi a awm bawk a ni. A ral lehlam atang chuan lawng chu ka hawk a, chu lui chu hetah inkar kai ka tum ta a ni. Ka inkar phei zel, ka inkar phei zel, a zat ve pawh ka pe a tawh. Mahse lui a lian mai si a, a ral lehlam atang ka hmuh phak lo. A lehlam pang ka thlen dawn hnaiah chuan lung lian deuh mai hi a lo ding tlat mai ni chu. Chu chuan ka lawng khar a ta tlat mai a, hel a rem bawk si lo, suar nasa bawk si. Tichuan le Lalpa chu ka au ta, Lalpa, he lung hi min chawisawn sak rawh le. Ral lehlamah lawng ka bawl dawn. Maw, awmzia taka chu i hringnun sim kawng i zawn ang pawn harsatna lian tak i hma hian a lo ding thin a. Lalpa, he ka buaina min chinfel sak rawh. He ka harsatna min lak kian sak rawh. Lalpa, he ka lungngaihna min lak bo sak rawh, he lung hi tiin vawi tam tak Pathian bulah kan dil thin. Ka tawngtai Pathian chhakna reng reng ka hmu thei lo. Vawi thum Pathian bula ka dil hnuah chuan Pathian aw a rawn thleng ta. Ka fapa, kha lung kha ka chawisawn sak dawn che nge? Tui tam zawk ka rawn luan tir ang a, kha lung chungah khan i lawng ka kal tir ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha lung kha ka chawisawn sak dawn che nge? Tui tam leh zual ka rawn luan tir ang a, kha lung chungah khan i lawng ka kal tir ang. Unau deuh Lalpa hian remmawiin a sawi pawh mai, ringtu tunah kan puaina min lak so min lak bo sak kher ngai lo. A chhan chu tuna i lung ngaih ngawih ngawih na kha lo lak bo sak che pawh ni se, nun i hmang ang, kum a liam anga Lalpa min lak kher sak rawh tih i nei leh dawn tho. Engemaw tuna i mang anna kha lak bo sak che pawh ni se, hun a liam anga Lalpa min lak bo sak rawh tih i nei leh dawn tho. Chuan chu Lalpa i buaina lak sawn sak che ni lovin a khawngaihna tui tam zawk chu rawn luan tir a tum a, Lalpa chu pakin awm rawh se. Ka khawngaihna i tan a tawk e. Ka thil ni thei min chak lohna a sim tih famkim a awm ni. Tui tam zawk a rawn luan tir a, kha lung chungah khan kan lawm a kal a ni. Lalpa chu pakin awm rawh se. Bible kan en hian ringtu nunah hian harsatna a hmeh mi sak hi hmuh tur a tam lo khawp mai. Sadraka leh Mesaka leh Abednego te kha an mei a hmeh biksak lo. Bible chiang taka kan en phei chuan an tisa zual sauh tih a inziak a thiang. Mei kha hmeh biksak reng reng lo. Paula leh Sila te ngei pawh kha lung in kha Lalpa hi a chhan chhuak mai reng reng lo. Enge Pathian thil tum kan tih chuan Sadraka leh Mesaka leh Abednego te khan kha meipuiah khan dinpui tu an nei tih an ram lal Nebuchadnezzar khan hmu se, an Pathian chu chawimawiin awm se a duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha phuaina ka Lalpan a hmeh mi sak vat lo a chhan che chu maw kha meipuiah khan dinpui tu i nei tih a lang dawn alawm. Tichuan i Pathian chu chawimawiin awm dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbawl a ke kan pen chho tirh hian. Ka pa hi a min tuipui lo a, a chhan chu fapa upa zawk ka ni a, ka pa tha chhang dawl vat turin ka pa chu min nghak hlel hle a. Khalai rawngbawla kan pen chuan thil chiang in lawm an tur, thil chiang chhungkua chawm lehna tur awm lo. Ka pa lung i awi thei reng reng lo mai a, a buaina pakhat chu Lalpan a ko tak tak che nih chuan dang rual i ni lo. Mahse Lalpan a ko che ngei i phur e kal ve hrim hrim tih ka la ram thei lo a nia. Ka lai khan ka la phur ve thin ang reng bawk sia. A ko tak tak che chuan dan chi ni lo a, ngei phur ve hrim hrim hi a ti thin a. Min ko a ni tih hi ka pa hian a hmu fiah thei reng reng lo a. Zan khat chu rawngbawlna thilah tlaivarin program kan nei a, Zingkar ah ka haw a, chaw kan ei kham TV ka en lai chu ka lo chau a niang, kan sitting room thutthleng in ka lo muhil a, tlai takah hian ka harh chauh mai a, dar engzah nge tih en tura ka phone ka zawng kha ka phone ka hmu ta miah lo mai a, ka chhungte bulah phone in lo lai, ka phone in lo charge ang ka tih khan kan khawih lo reng reng an tia, pindan lam kan han zawng pawn ka phone kha kan hmu thei lo a ni. Chhungkua kan zawng pawn ka phone kha kan hmu tlat lo mai a, ka pa chuan chhunah kan chhuahsan vek bawk sia chian a ni lo muhil bawk sia, mi a rawn lut anga i phone chuan lak sak che aniang, phone nei lo i awm angai mai a ni mai hi min ti pawlh mai a, pawi hi ka ti a rawngbawlna mamawh in ka inhre bawk si a ni. Tichuan chaw ei a hun dawn hnai tawh thawp a, ka pa bulah chuan chhung inkhawm keimah kan hmang ange aw ka ti a, aw le a ti a, chhung inkhawm chu keimah ka hmang ta a. Pathian hnenah chuan phone ka mamawh zia chu tawngtaiin ka thlen a, min pe kir leh turin Pathian bulah tawngtaiin ka dir a ni. Chuan chaw kan ei a, chaw kan ei kham hnu rei lo te ah hian. Tlangkar khat leh chanve vel chu liam tawh. Ka nau phone hi rawn ri ta rel rel mai a, keimah ber kher hian ka lo va pick up a. Bawngkawn Police Station atangin a ni a, i rawn phei thei ngem tih chauh hi a rawn sawi a ni. Ka hlau em em mai a, chhan chu thlalai hma karah khan kan kawmchhakah khan ruk run awm a, chuan an rinhlelh deuh ho khan ko phei an ko phei tawh a ni. Chuan mit a lo hmutu khan thil bo zan khan thil rutu khan kawr eng a ha khan tia a bo zan tak khan kei lah pe kawr eng ka lo ha ve bawk a, kawr eng ha case deuh hlek khan min ko phei ve tih khan ka ngai a, ka hu phur em em mai police station a an phei chu Remmawi hi ka hrilh bawk a, police in min ko tlat mai. Ni lo tawngtai pui rawh aw ka ti a, ka hriat reng ka ring. Aw phur tak mai, zan khat lek chu lo ka pa ka riak ve dawn maw ni aw ka ti a, min dawp chiang awm ti te kha ka hlau ang reng khawp mai a, kawr eng kha ka ha ve tlat chiang ni kha mizan kha chiang takin kan kawmchhak a mi rutu ni miah lo kawr eng kha tho tlan hmasa khan an ko phei tawh bawk a. Aw phur tak mai chuan ka phei ta police station ah ka va lut a, ka pu hei mi ko kha ka nia kan tia kan sawi chuan, Police pakhat khan a dawhkan hnuai kha a dap a dap mai a, eng emaw chin a dap hnuah khan ka phone ngei mai kha a rawn phawrh ta a ni chu. Chuanin ka pu ka report si lo va, engtin nge i hmuh? An ti, i ta ni maw? Ti, aw ka pu ka ta ni e, ka ti a. A mak khawp mai i report si lo va, phone bo i hmuh leh leh a har em em mai a ti. Nimahsela i van nei a nih hi, a ti a, ka pu engtin a van nei nge ka nia kan ti a, chu police pa chuan hetiang police station ah vawiin ka duty ni nia ti. Tichuan ka mawng hi kham lutuk hi kan hawi chhuak vel a ti. Te ka va hawi chhuak kha traffic point bula te kan hawi mai mai kha tlangval pakhat kawngkal hi ka hmu a ti. Khatia kawngkal kha ka en vang vang khan ka rin hmel zawng tak a ni a ti. An van duai si ta mi kawngkal mai tur kha ka rin hmel zawng tak hi ni tlat pek a ti. Police hna nana chuan rin hmel zawng lo va hmu kha chu a lo va dap tawp mai a, phone sim card awm lo kha pathum vel lai lo ang a ni. A ring hmel tel tel a police station ah khawi an dawp tak ah chuan a phone huk na deuh kha a intuam ta a, keimahni address pawh kha a lo sawi ni. Tichuan jail ah lawk avang in a lo khung ta a, chuan Sonia an ti a, tichuan engtin nge i tih duh an ti a, thu ka sawi lawk rem i ti em ka ti a, police chuan phal teh reng mai ti a, lawk avang chuan ka va lut a, Pathian thu ka va sawi a, eng vat ka sawi hman ang a inhlang nghal rawt e a la a chhuah duh vang nge ka thusawi khan a hmel pawh khan a hre lo va. A in ral hma ka ti ang reng lutuk a, engtin nge tih dawn an ti a, zan khat chu riat ve rawh se ka phone chauh a ni si lo a, kei lo ngaihdam ngawt a dik lo ve ka ti a, inah chuan ka haw phei leh ta a, tichuan ka pa te chuan TV lo en a, ka ip teh atang chuan ka phone ngei mai chu ka phawrh ta a, pa vawiin tlai ka tawngtai kha i hria ta rawh ka ti a, aw ti. Pathian chuan ka tawngtai a lai kha thin tak tak a sim ka ti a, Lalpa chu fakin a rawh se. Lalpa in harsatna mei min hmeh mi sak hi a lo tum lo, buaina min chin fel sak hi a lo tum lo. Kha buaina karah khan dinpuitu ka nei tih hi ka Pa hmuh tir a tum a, ka Pathian chu chawimawiin a lo awm ta a ni. Hallelujah! Unau ka Pa nunah chuan ka Pathian chu nungin a inphuang a si dawn. Chawimawi a awm chhunzawm zia chu maw? A nu lawkah kan thenawmte gas bur a bo ve leh a. Ka pa lo va kal leh a, ka fapa chu va tawngtai tir ve deuh. A va ti ka pa chuan khan aw, harsatna khan dinpui tu ka neih zia chu ka pa hnenah khan tukin a inbuang a ni. Nang rawngbawltu chhungkua i ni, i thei tawpin Lalpa tan i pen ve thin. Nimahsela ka tia kha puaina mei kha a mi thei lo. Ka harsatna mei kha Lalpa hian ka ti nge hmeh mi sak lo che. Lalpa hian hmeh mi sak ringawt che a tum lo. Kha meipuiah khan thilpuitu i nei tih lang rawh se. Unau nu vuak phungin an awm a, an boral si lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tih duhna in ti khawp hian an awm a, kan samin an awm si lo. Manangin an awm a, an beidawng si lo. Tih duhna in an awm a, an boral si lo. Unau nu ringtu nun hi buaina chinfel sak a ni lo va. Harsatna lak kian sak a ni lo a, he maipui dinpuitu kan nei tih a lang thin a, hlum bel chhung a lo hlu a ni. Lalpa hri fakin awm rawh se. Kha meipuia kan dinpuitu i nei ngei Pathian chawimawiin awm dawn a lo. Nu leh pa duh tak deuh in tu leh fa te hnena in ru chhia thei tha ber chu in Pathian nung hi a ni. In ro in ru chhia te chu ei a ral leh vek thei. Motor te chu rei lo te a chhe leh dawn. In leh lo te chu an la duh khawp lo mai dawn. Chuvang chuan maw i hnutchhiah thei chu mangan na i tawh nia, lungaih na i tawh nia, dinpui thintu che Lalpa kha i tu leh fa ten hmu rawh se. Tichuan lungaih na an tawh hunah, mangan na an tawh hunah an nu leh pa te Pathian chu an ko ve dawn a ni. Lungaih na tawh ngai lo tur hian ringtu te Lalpa min ti lo va, na ngai lo tur hian min ti lo, beidawng ve ngai lo tur hian min ti lo, beidawng thin turin, chap fo thin turin, chau thin turin. Rum mai mai thin turin Lalpa min ti a, kan chak lo apiang hi Lalpa chakna a lo lang thin a, Lalpa si fak ilo rawh se. Lawm em em in ka chak lohna te chu ka chhuak tawh zawk ang. Krista avangin tih duh dahna te, hnawhchelhna te, beidawnna te ka lawm thin. Ka chak lo apiangin a ni ka chak thin ni. Lalpa si fak ilo rawh se. Lumbel chhunga rohlu hi ringtu nun chu a ni. Unau Lalpa hian Rohlu hlang ni tur te pawh min duh chhung lo. Hlumber hlang ni tur pawh min duh chhung lo. Pathian mithmuah chuan hlumber chhunga rohlu kan ni hi a tawp em em mai ni. Mi thenkhat rohlu hlang ang mai lem chang an awm thin. An fate sual avanga an rui an thlek mai mai lai pawn min khawih lo reng reng te tia. Ka chu ringtu chak lutuk a ni lo, mi ang lo rawng a kai deuh zawk a ni. Khatia an fate an rui an thlek mai mai lai pawh nu ber pa ber a khawih lo te chuan mi ang lo rawng a kai tawh zawk a ni. Chuti lutuk a chak ang te hian inchhuah lo tur leh inchan lo tur. Ka chhungkaw buaina awm thin, manganna awm thin, engah mah ka ngai lo reng reng, min khawih lo reng reng te inti thlarau mi deuh te hian an ti thin a, rohlu hlawm ni tur ang hian lem an chang thin. Pathian hian rohlu hlawm kan nih a duh lo, i chak lo thin hi a duh, i lungngaih thin hi a duh, i chak lo na ama chakna rawn lan theih nan a ni. Hallelujah! Lumpel chunga rohlu i nih hi Lalpa hian a duh tawk em em mai ni chu le. Unau deuh ṭawng khat chu maw? Hmeichhe pakhat Mizorama rawngbawltu pakhat hi min rawn pan a, Frederick ti tihpui che ka duh a ti a, kan inkawm a, a harsat a neih ber mai chu khakna hi ka khat tawh a ti. Chu nu chuan mi ka rel nasa em em mai a, rawngbawltu keimah aia an fak deuh ni ka hriat na chu ka rel chhunzawm mai zel a ti. Ka bula rawn inpuang tak tak chu mi rel kha lo ching tak bawk a, keimah ngei pawh min lo rel a se em em a, ka kha rawn inpuang fai ta vek, i lo ching tak a nih chu a kha ka ti a, min lo rel a se em em a, tu sawi nge maw ka tih te kha ma sawi te kha a lo ni mi, an fak deuh nei ka hriat ka chu a chhe zo hi ka sawi zel mai a ti pawh a dik tawh lo, khakna hlir in i khat tawh a nih chu. Pathian siam thar emaw maw ni kan tia kan theih tawpin kan counselling ta kan tawngtai dun bawk a ni. Tiang kar khat hun kan inpe leh ta nawn pute hi lo ang la ka ti a ni chu nu chu. Tichuan mi i rel dawn apiang hi lo insum zel ang kan ti a ni. Kan counselling dan chu pui sin. Insum apiang kan i chhinchhiah zel ang kan ti a tikhan ka inhrilh ta a ni. Tikhan kar khat hnuah ka inhmu leh dawn a nia nawn pu ka khawiah mah mah thei kan sum ang che. Ka ti a, tichuan mi i rel dawn hi i insum a, i chhinchhiah zel ang ka ti a. Tikha ka in counselling a ni. Tia a kar thar ah khan ka inhmu ta a, a rawn lut a ka lo nui far far mai a, Notebook hei a tlem ka ti aw ok a ti a. Engzah nge kar khat chhung hi lo insum chhiar ang aw kan ti a, kan han chhiar ta a ni. Kar khat chhung khan vawi 47 a lo insum a ni. An turu zia chu. Nimahsela ropui ka tih em em chu maw. Vawi 47 hlum bel sial ang a, vawi 47 ah chhunga lo huin a rawn hiah khawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi rel duhna zia hi a bo ngai lo. I ka thiam em? Chungah chuan suiin thin i lo ni ni mai thei, zuk leh hmuam ti thin pawh i lo ni ni mai thei, dawhsawi ching tak pawh i lo ni pawh ni mai thei. Khang chakna zawng zawng kha a reh vek hun kha hlau reng reng suh. Mi rawn sawi dawn che i chak tawh lo em ni? La chak hle. Zu hi duh tawh lo em ni la duh. Nimahsela enge i tih tawh si lo. Nangmah khan dinpuitu i nei tawh tih an hmu a, i Pathian chu chawimawi awm dawn a ni. Lalpa chu pakhat awm rawh se. Ringtu nun hi Lalpa hian rohlu hlang, hlum bel hlang kan nia duh lo. Kan chak lohna a chakna rawn lan hi Pathian duh zawng a ni. Kan thianpa pakhat hi nupui a nei tawh a. A nupui nei duhin a harsa hle zual sauh mai a. A tlangval lai chuan drugs ina a tihbuai thin a ni a. Nun kawng dik an zawh chho te khawtlang kan lawm em em mai a, thian ang leh pa ang deuh titi hian mi hi a en ve a ni. Zai ngaina tak mai a ni a, zan khat chu chhungkaw an buai a, a pa nge mai a tingtang duh lai chu vuak keh sak a, a nupui an hnawh chhuah sak bawk a, a nupui nei thar chu a thinlung na lutuk hi kan inah rawn tan thla Patling ṭap hi chu pui tak a ni. I hmu tel ka hre lo, pui tak hi ni. Patling hi a rawn ṭap a ni. Tichuan hei ṭhut chilh kha, hei tenawm lamah lo ngai lo, min ṭap tak tak chuan hnar ṭang hian thil a rawn chhuah ṭhin in hria. Tichuanin a rawn lut a, patling kha an ṭap mai suh. A hnar ṭangin eng emaw chhuak a, a ti ka kut a vuan leh ṭhin a ti a. A ni lah kha khua hmu tawh lo reng reng a, patling ṭap hi chu pui ka tih kha. An ṭap nasa khan a hnar ṭang hi a rawn chhuak a, a ti ka kut a rawn vuan leh ṭhin a ni. Meng se chu ka hmel ni lo te kha bawng a vuan reng lo a, mi lah chuan ring em em khawp a Frederick a nih leh ka ti enge ka ti a, khatia kawngka ka rawn luh chiah ka rilru kha eng nge dan a ti a, chuti em em ka ni bik lo e ka ti a, mi lah a ring em em mai a, ka inkawm ta lo mai rawh tunah tak chuan engmah ila sawipui thei lo ka ti a. Pindana sawn lo va mul a, nakhin ei boruak a daih deuh hluk an ti tih dawn ni ka ti a ni. Amah kha drugs in a lo tih buai vak lo rin ka tih kha. Drugs a kir leh ka hlau em em mai nun ngai a. Darkar hnih thum vel hnuah chuan a reh rei hi ka ti khawp mai a, ka hlauhthawn tak mai chu Frederick-a'n tah sawn ka ti rawh tih ti vel vel in khai ang tih ka hlau a ni. A lehkha na nung vel a lo ziak ang tih ka hlau khawp mai a. Tichuan hawng ring nei ngam si lovin kawngka chu ka va hawng dek dek mai a. Mak ka ti em em mai chu ka thianpa kha hringtlang chu nei tawh lo. Khatiang khawpa ke chhia leh lungngai a rukna khan Pindana chuan a kut hi a lo beng a, Lalpa chu mittui tain a lo chawi mawi a ni chu mawle. Unau te u, hlum bel chunga lo hlu rawn eng chhuak chu ka hmuh ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu nun hi buaina lak kir a ni lo, mang a ngai lo a ni lo, mang a awm thin, beidawng si lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tih duhna in kan awm a, kalsangin kan awm si lo. Vuak phuk in kan awm a kan boral si lo. Lungphel chhunga lo hlui in tunun chu ni Lalpa chu fakin awm rawh se. In chak lo na Lalpa chak na kha rawn lang chhuak thin a, chu eng chu a mawi em em a ni. He Australia ramah pawh eng tur dik taka chu i chhunga lo hlui eng kha a ni. I hlumphel kha a ni lo. Nangmah ai leh khan thiam zawk an zir sang zawk, an changkang zawk fe tawh. An tui tep te pawh i intlak vek a ni lo mi? Tilo, an van changkang tak em aw helai ramah hian engkim mai hi kei pawn ka zir a, ka en a, a ropui ka ti a, chuvang chuan ka hlum bel mai mai kha helai hmunah hian engah vang ngai lo, an mamawh reng reng lo. Chuvang chuan heng ramah hian eng tur dik taka chu i thiamna kha a ni lo va, i finna kha a ni lo va, i remhriatna kha a ni lo va, i chhung ro hlu eng zawk kha a ni. He ram thim mek a i chhung ro hlu chu lo eng chhuak rawh se. Chu zawk chu ram eng tur thungkhat chu Synod-ah hian counselling ka training a, mi 70 rual vel ka training a, Speaker sawm hi he an chan that zia chu khang Speaker 70 rual vel zinga pakhatna ka ni kan pui a ni aw. Tichuanin ka full mark deuh ti tih ah full mark in pek chu tha lo an ti min pe lo mai mai a, tiang tak kha ka nia counselling kha certificate nei thlap ka ni. Tichuan counselling technique kan zir chu power an ti a, P-O-W-E-R. P chuan problem hmasa berah problem zawh tur, O ah chuan option duhthlan tir tur, maw W ah chuan wait anmahni ngei a va buk tir tur, an buk tawh hnuah E chu elect anmahni ka thlan tir tur tih vel kha kan zir a pakhat a kha ka ni chu. Aizawl veng pakhat ah hian tlangval pakhat hi counselling a ngai a, ka rawn pan ang che tih pawh ka hau zo lo, pakhat a nih zawh hlem a ni bawk a, keimah ngei ka rawn kal chin ang kha ka tia, tichuan min rawn pan pawh kha ka hak zo lo. Keimah zawk khan an inah khan ka zuk pan ta, kan an inkawn. Keimah in sawi duh chu awm. Nimahsela pakhatna ka nihna kha lang chiang lutuk a, thlarau thilin in sawi duh dang chu rawn nei pawh ni se pi ah khan luh phawt a ngai ni. Kan zir dan khan i miau a ni chu. Pi kha kan khalh ngar ngar a, pi kha kan zawh hnuah khan ka thinlung an sawi duh chu awm thin, O ah khan luh leh ngai ni. A rei hi ka ti tawh khawp mai, W, E, a rei hi ka ti lutuk keimah hi tur tui ka lei nasa tawh si. Darkar hnih chhung kan inkawm tawh engmah hi ang thei lo reng reng. In counselling hlawh chho an sawi khen khen. Darkar hnih chhung an inkawm a eng ei ang deuh an ti a, a hmai kha ka mawng a kham deuh a ti. Hetiang deuh kha a ni. Danglam a kau lo reng reng te lo. Tiang chauh kha a ni. Kan mamawhpui pakhat pawh a tia lo. Thlarau Thianghlim dawn chungchang in naupang pakhat hi ka sawipui a. Ka chang khawp mai amah chauh tih ka theihnghilh a ni. Power point nen hi ka sawi a ti. Tichuan kan sawi zo tak tak chu le, ka tawngtai sawi lo chiau i tur ka ti a, ai a ti a ti a, ka ti ang vel khawp a beidawn na khan a kawng tlat a ni. Keimah hi ka thlan hi rawn tla a, a nih lah chuan min kawng tih ka chiang chih. Engmah hi kan ang thei lo. Mahse ka beidawng lutuk hi ka thinlung hi a tawngtai ta, Lalpa, ka beidawng a ni tiin ka au chhuak tawp a ka thinlungah hian. Thlarau thil em aw sawi tak mai hi a rawn thleng ta. Ka lo tawng ve dawn chu tih ah hian an thleng ta. Lalpa aw ngai chang chu min i sawm panga pawh kan inkawm lo ang. A nun chu Lalpan a ti dam ta a. Tunah chuan rawn bawlin a kal chhuak tawh a ni. Lalpa si fakin awm rawh se. Chuvang chuan aw eng tur dik tak hi keimah pakhatna lo nih kha ni lo. Ka thiamna leh ka certificate kha ni lo. Ka chhung a ro hlui he khawvel thim zing a lo eng rawh se. Nu mawl tak i ni maithei, pa mawl tak i ni maithei, zir sang lo i ni maithei. Kha hlum bel kha chu a pawimawh ber lo. In chhungkua Lalpa rohlu a enna tura a dahna bel chung i ni kha. Hallelujah! Chuvang chu in chhungkua eng tur dik taka chu nangmah rohlu kha a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tum khat chu tawng te hi kan thiam lo khawp mai a, hei bel hi chu kan hriat chian chian chu Remmawi nen hian Mizoram pawnah rawn bawl a, zinin kan chhuak a, ani hi chu keimah ai hian vai tawng hi a inti thiam deuh a, Delhi ah thla nih ka awm tawh hi a ti reng mai, kei ai hi chu a changkang deuh a ni. Engemaw pawh hian tuna Delhi kan rawn awm pawh khan Vai a be ve reng mai. A dik leh dik lo kher lo chuan ka um e ve mai. A be ve reng mai. Eng enge maw chu a hriat hle mai. Mahse, mahnia thil sawi ka hriat kha haw khawp mai a. Kar kal ta sam hena ti kha ti mai mai a. Lai pa kha a hawi ang khawp mai ka ti ang khan kei ai chuan a inti changkang deuh hlek a ni. Lungkhat chu vai ramah rawn bawl turin kan kal a. Taxi driver hi vai tawngin a bia a ni. A biak a kha vai a ni bawk a ni. Chu vai pa chuan Remmawi vai tawng kha a hrethiam reng reng lo va. Vai dik tak mai kha amah hi vai turin a bia a. Remmawi chuan a thiam lo nia ka tia kal tir a ni. Chumi hnuah taxi dang a rawn kal leh a ni. Tichuan vai tawng bawkin a bia leh ta a. Mahse chu taxi driver chuan a hrethiam lo reng reng. Ka mang ang khan ngawi rawh tih chuan kan tlai mai dawn te Mizo tawng khan ka lo va bia ta Remmawi kha. Kha taxi driver kha Mizo a lo ni a, Mizo leh Mizo ka vai tumin an lo inbia a ni chu maw le, a an pui lo ta nge aw. He Lumbel hian ti khawp hian vai tawng hi a thiam lo a nia, ka keimah aia vai tawng thiam chu la ni nia, kei a thiam chu ni chu tlem tak a ni, ek do tin char tak tak chung vel bak chu ka hre lo mai tih ka hria. A tha tih ka hre ve a ni mai. Ka hre tlem lutuk ringawt. Tum khat chu chutiang mi chu ni mai la, Bangalore ah thusawi turin min sawm a ni. Ka u phur em em mai a, ka tawng thiam dan chin ka hria, he lum bel chu engmah a ni lo tih ka hriat a ni. Ka thusawi tur Mizo tawnga ka neih chu sap tawngin ka thiante thiam deuh ka leh tir vek a, an ziak chhuak vek bawk a. Naupang lehkha zir leh ang deuh mai khan sap tawnga ka thusawi tur ka ziak chhuak a bai hat leh ta a ni. Sermon bai hat hi chu hau tak tak hi a lo e. A kar laka fiamthu kan thawh zeuh duh bawk a, sap tawng vek kha ka ngai bawk si. A sei duh em em. Zan rei dar khatah te pawh khan ka la bai hat lo mai. Lehkha sir tha leh hi ka awm ka ti ber mai a. Mahse ka sir nasa bawk a, ka sawi tur na nana kha chu ka thiam chiang viau in ka hria. Helai ka Bible hman thiam sa kha hman thei ni lo va, New King James Version Bible ka hmang ta, ka inbuatsaihna tha ka ti kha. Tichuan a tam khawp mai a tiin ka ding ta hma khan ka inbuatsaih ang chuan Pathian zarah ka sawi chho zel ka sawi chho zel a ni. Tichuan Bible chang zuk chhiar ka tum lai tak mai khan ka Bible keu than lo a nia, ka chhiar duh tak kha ka zuk hmu fuh thei miah lo mai a. Chuan ka zawnga ka hmu mai thei si lo. Chuan chhiar nei nei kha ngai bawk si, a bai khan ka ni kha maw? Tikhan ka zawnga ka hmu thei tawh bawk si lo, ka mal ang lutuk kha ka hmu thei tawh si lo, ka ti ngaihna hre tawh lo, ka sa tawng thiamna nei tawh bawk si lo kha ka zawn pah khan Hallelujah, Hallelujah ka ti tikhan zawn pah khan Hallelujah kha ka ti char char a, a kha tawh khan Praise the Lord kha ka ti leh thin a, a chang khawp mai a tikhan tin ka zawn pah khan Hallelujah kha ka ti leh thin a. Aw ka mipui lah khan a thawk tak tak emaw nia lo Hallelujah nasa em a rawn Hallelujah nasa kha a tha te ka ti te ka zawng char char a ni te ka zawng char char a kha tawk a praise the Lord kha ka ti leh thin a ni a hnu fe ah khan ka put a tichuan ka sawi chhunzawm leh ta a ni Bangalore chu anmahni common language chu Canada tawng hi a nia ka chhuk thla khan kohhran upa khan min chibai ta Canada tawng i thiam ve lawm min ti a Ka phu thiam miah lo mai ka tia. Chuti sia hman mak ve pulpit ah khan Engate Canada hlawm tawng hlir a Pathian thu hi sawi a ti a ni. Lalpa si fakin awm rawh se. Hallelujah ka tih kha an bengah chuan Canada tawngin a lo ri char char a nih chu. Unau duh tak Lalpa hian eng tura duh tak chu ka chhung a lo lui beng ka lo han eng tura duh a ni. Ka thiam leh ka fin kha a pawimawh ber lo a, ka zir sa leh sa lo kha a pawimawh ber lo a, he ramah hian Isua Krista eng eng chhuahpui tur hian nangmah ka lo insi thei reng suh, ka hlim lo thei reng suh, i chak lo la kha Lalpa chakna chu ka rawn dawn a ni. Hallelujah! Lawm em em in ka chak lo na te chu ka chhuak tawh zawk ang. Krista thil ti thei chu ka chungah ka rawn lan chhuah theih turin Lalpa chu fakin awm rawh se. Chungah chuan ringtu nang hi buaina lak kian sak a ni lo, harsatna chhit thar sak a ni lo, buai thin kan ni. Lungai thin. Beidawng thin. Kan chak lohna Lalpa chakna rawn lang thin i ringtu nun zawk chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka lehkhabu chhiar ka thinlung khawih em em tu chu Oklahoma State ah America ramah missionary chhungkua lama lo chhiar fuh tawh pawhin awm ve mai thei. An chhungkua inkhawm tura Pathian hian motor a inkhalh chhuak chu an hmaah hian bawlhhlawh phur motor hi a tlan a, kawng speed breaker angah khan a niang a han insawh kha chu thil phur chuan a thil phur chu a rawn ṭawn nghet lo a niang a rawn thlauh ta a ni. A hnung chiah motor rawn tlan chu a rawn veng ta dawt dawt mai a, tichuan chu motor rawn hnunga missionary te chhungkaw chuanna chu a accident ta a, a hma chuan a nu leh pa chuan boral lova an hnungah an fate pathum chu hmuh leh khat an chang vek a ni chu. Chu missionary te chhungkua chuan nan ti em em mai a, an fa pakhat pawh boral se an dawn em? Pathum an chan a, chutah a rualin an chan leh nghal a nih chu. Kohhran a nihna zawng zawng a inhnuk dawm vek mai a, a thla te an inkhawm tawh ngai lo va, tawngtai pawh an tawngtai duh tawh lo. Pa zawk chu pindan a indawm kun tak a, pindan thiam a lo thut lai chuan ka thinlung khawih em em chu an nu chu chu pindanah chuan a va lut a ti. An pa bulah chuan, Dear, kan chau rei ta, kan lungngai rei ta. Tun ang hun tak hi Pathian kan rin hun chu a ni zawk lo em ni? Chu tawngkam chuan an pa chu a va hniam ta. Unau te i hnenah maw sawi ve thei ka van zak tak em? Tunah lungngaihna hmun ei thu a natna hmun ei thu a beidawnna hmun ei thu mek a. Kha ka beidawn leh zual hun a ni lo a, tun ang hun taka Pathian i rin hun chu a ni. Kha an chak lohna khan an chhunga rohlu chu rawn eng chhuak ta a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbâwl tu ropui tak a rawn ni leh ta a nih chu mawle. Unau Davida nun ah pawh hian hmuh tur a van tam tak em. Uria nupui lakah lo ui re thul ta rawh. Hetianga Davida tawngtaina kha, Lalpa, ka sualna min ngaidam rawh, min ngaidam rawh tih khan a tawngtai tam ber lo asin. Enge tawngtai? Lalpa, ka lo hlum bel zia leh tawh lutuk a nih hi. Lalpa, ka mihring zia hi a lo chak leh tawh lutuk a nih hi. Unau thlarau thianin kan zingah che ka hriat. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka lo hlum bel zia leh tawh a ni. Ka thil thlir dan te a lo hlum bel leh tawh a ni. Lalpa, ka thil dawnsawm dan te ka lo tisa leh tawh a ni. Enge Davida tawngtaina kha keimah hian thinlung thianghlim tak chu siam la, ka kawt chhunga thlarau dik tak chu min siam thar sak leh rawh, ka chhunga rohlu chu min siam thar sak leh rawh tih Pathian a chakna dil a si. Vawiin tawh kha mipui duh tak i lo hmuh hmel si a ni em? I thil thlir dan, i thil dawnsawm dan te, i thil hmuh dan te kha lo tisa mi si a em? Lalpa, vawiin keimah hian thlarau dik tak chu siam thar leh rawh. Lalpa ka chhung a lo hlu min siam thar sak leh rawh tiin tun hi Pathian nena kan tluk lo hun a ni lo vem ni? Inti chak tura biakin a rawn kal khawm hi ni mai thei. Nimahsela he thu chah hi ti hian a tawp a khar duhin lo chak lo vang che, lo phei tawh ang che, a ngaihna hre lovin lo rum rawh lem lo chang tawh suh. Lalpa ka tlawm a ni, Lalpa ka sim theih lo, Lalpa kei chu ka beidawng tawh, Lalpa kei chu ka chau ve tiin Pathian bulah lo tlu lut rawh. In sak lohna zawngah khan ama chakna chu rawn lang dawn a ni. Hallelujah! Mi hrisel chuan doctor an ngai hle em? Keimah nia mi sual leh thatna nei lo hian chhandamtu Lal Isu ka ngai em che ni. Vawinia hian inti chakna lo kal ni mah la, Lalpa hma lo tlawm rawh. Lalpa ngaihna ka hre lo, Lalpa tihdan ka hre tawh lo, Lalpa ka chak lo a ni tiin lo insiam dar la. I chak lohna apiangah mah chakna a lang zel ang a, lawm em emin ka chak lohna te ka chhuang tawh zawk a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Krista thil tih theihna chu ka chungah awm theihna turin i chak lohna khan amah chakna a rawn lang zel dawn. Mangangin kan awm a, kan pe dawng si lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tih duhdaih kan awm a, kalsanin kan awm si lo, vuak hrukin kan awm a, kan boral si lo. Ringtu nun chu pawina lak kian sak ni loin kan chak lohna Pathian chakna rawn lang thin hi ni. Hallelujah! Chuvang chu i chakna kha hmetliah in lo awm se, i theihna kha tih beidawn in lo awm se, i la beidawn lohna zawng zawng kha tunah hian lo beidawn tawh la. A ngaihna ka hre lo, ka tlawm e Lalpa, ka kal ngam tawh lo tiin Lalpa hnenah hian lo tlu lut la, i chak lohna Lalpa chakna rawn lang leng a, i hlum bel chhiat tawhna khan i chhungah thlarau dik tak chu Lalpa chuan a siam thar sak leh dawn che a ni. Kan thusawi Lalpan kan zata Lal min sawm sak rawh se. Pathian hma kun in tawngtai ang. Lalpa, i ti chak tura rawn kal khawm ni mai la maw? Zaleng hi kan chak lo a ni pa. Ka chhungkua ah hi ka bei a dawng e. Ka rawngbawlna hi ka bei a dawng e. Ka nunah ngei pawh hi ka bei a dawng e. Lalpa, ka tum ka theih lo ah hian thi ka tum tawh lo, ka chak lo a ni tih ni hma ka rawn tlu lut e. Keini rawngbawlna chhungkua ni mai a, he mei hian Lalpa a mit thei si lo. Min meh mi sak turin vawi tam ka dil tawh thin che kha. Min lak kian sak turin vawi tam ka dil tawh thin che kha. Nimahsela nang chuan min lak kian sak ni loin he meipuiin dinpuitu ka nei tih hi lo lantir i tum zawk a ni. Chuvang chuan Lalpa min lak kian sak turin ka dil ta lo che a, min meh mi sak turin ka dil ta lo che a. Lalpa keimah hian thlarau dik tak chu siam thar leh rawh. Ka lo hlum ve zia leh lutuk tawh ni. Ka chhungah hian Lalpa thlarau dik tak chu min siam thar sak leh a, i mi chhandam hlimna chu min pe leh. Vawinia hian engmah pawh ruak kaih thawk hran ka tum lo, nimahsela Pathian mah lo tlawm turin ka sawm duh che a. Mi bawlhsawm te chuan doctor an ngai a, mi hrisel te chuanin an ngai lo. Kei ang mi sual leh thatna reng reng lo hian chhandamtu Lal Isu ka ngai em che. Pawimia hian Lalpa ka beidawng a ni tiin Lalpa hnenah lo insurrender turin ka sawm duh che a. A ngaihna ka hre lo, ka rum a ni tiin Lalpa chuan lo rum chhuak la, a hma chu lo tlu sawp la, lo tlu lut la, Lalpa ka beidawng a ni lo ti rawh, in chak lohna zela a chakna a rawn lang dawn. Lawm em em in ka chak lohna te chu ka chhuang tawh zawk a. Hallelujah! I chhungkaw pawh i ching fel thei lo, i nun pawh i ching fel thei lo, engmah i thei lo, dawn tawh rawh. Ral thil i va hre leh ania aw, beidawng tawh rawh. A ngaihna hre lo, Pathian mah lo lut rawh. Hallelujah! Amen! I chhungah Lalpa chu a thlarau dik tak chu siam thar sak che rawh se. I chhunga rohlu chu siam thar sak che rawh se. Aw Pathian, keimah thinlung thianghlim tak chu siam la, ka khaw chhungah thlarau dik tak chu siam thar leh ang che. I mi chhandam hlimna chu mi pe leh rawh. I chhunga rohlu chu Lalpa'n siam thar sak che rawh se. I chhungah, i chhungah. Hei hi mihring hma ni lo, Pathian hma, he biakina kan zan lutuk a ni tawh a. I theih phawt chuan Pathian hma rawn inhlan la, tia ka sawm duh che a. Zangaina thut pha chu rinna in huai takin i pan ang. Khawngaihna kan hmuh theihna turin Zangaina thut pha chu huai takin i pan ang. Huai nei Lalpa, ka drugs ngei tumna hi ka thei lo, ka zu ngei tumna hi ka thei lo, ka zu leh hmuam ngei tumna hi ka thei lo. Lalpa keimah pawlhlawh hi Lalpa ka hneh thei lo, ka chhungkawi Lalpa ka ching fel thei lo, ka tlawm e Lalpa ti a Lalpa hnena in surrender duh kan awm a nih chuan he tawngtaina hla kan sak lai hian maicham hma rawn pen chhuak in thin thi a Lalpa hma rawn in surrender a rawn tlawm tur a nih hruam in ka sawm duh che a, ka tlawm a ni tiin a tul leh mitmui ka sawi sawi Lalpa hma chu rawn in surrender la, ka beidawng a ni tiin rawn in surrender la, tih ngaihna reng reng ka hre tawh lo tiin rawn in surrender la, Lalpa ka tlawm e tiin he tawngtaina hla kan sak lai hian A duah piang chu thlarau mai ni lo, rilru a inhlat mai ni lo, i taksa nel lam i hlan a, lam a nel che a, Lalpa hma rawn i hlan leh a, i chak lohna chuan ama chakna chu rawn lang rawh se, i theihna lohna ama theihna rawn lang rawh se, i beidawna chhungah chuan rohlu em chu rawn leng chhuak rawh se. He tawngtaina hla kan sak lai hian A duah piang chu he maicham hma hian i rawn inhlan a, ka thin thin, ka tlawm i Lalpa tiin a duh chin an inhlan dawn a ni aw. I bawrhsawm hi chuan doctor an ngai a ti hial. I hriselna chuan a ngai lo. Mualphona thlengin Nitin hian ka nun tibuai sela Mi chak lo hla ni Van a tum chuan aw ngei ni ve ang Hallelujah Amen Mi chak lo hla ni I hun zui hi Beisei leh ka dam chhan i ni I ni sia Hallelujah I ni sia Lalpa ka chak lo, Lalpa ka pei tawh, Lalpa ka ina ka hre tawh lo, Lalpa ka tlawm a ni, Lalpa ka chak lo a ni tih ka pawm e, Lalpa ka pei tawh a ni tih ka pawm e. Mi chak lo hla hi sa leh teh ang aw. Mi bawlhsawm te chuan doctor an ngai a, mi hrisel te chuan in an ngai lo. Kei mi sual ber leh that a nei lo hian chhandamtu lam Isu ka ngai a ni. Khelna tei fawh te min hual velin chau thin mai la, min ti chak tur Lalpa, Hallelujah! Min ti chak tur Lalpa, min khuai tu a ni si. Mi bawlhsawm te chuan in ti leh teh. Lalpan a rohlu chu siam thar sak che rawh se. Thlarau dik tak chu Lalpan siam thar sak leh che rawh se. I chhunga rohlu chu lo eng chhuak leh rawh se. I lo hlum bel chhia pawh a ni mahna, ka lo hlum bel chhia pawh a ni mahna, ka thil thlir te, ka thil sawi te, ka ngaihtuah te, ka thil dawhsan dan te a lo mihring lutuk pawh a ni mahna. Lalpa, keimah hian thinlung thianghlim tak chu siam thar leh rawh. Thlarau dik tak chu siam thar leh rawh. I hnena kai min paih bo suh la, i mi chhandam hlimna chu min pe leh ang che. Thlarau thilim chuan inchhungah a chakna chu rawn lantir leh rawh se. I chakna ni tawh loin ama chakna ni rawh se. I theihna ni loin ama theihna chu ni rawh se. Tichuan Lalpa chu lo ropui dawn a ni. I taksa pawh awm Nazareth Lal Isua Krista mi kan bia thu kan pe a. Thil mawlh leh pawh awm zawng zawng chu tunah inchawm leh chin in lo pawhin lo reh vek rawh se. I taksa, i ruah te i taksa pawh awm zawng zawng chu Nazareth Lal Isua mi thu kan pe kan bia. A vaiin pawh chu Isua mingin lo bo rawh se. I taksa natna awm zawng zawng chu Isua mingin thu kan pe e. Pawh awm zawng zawng chu Isua mingin lo bo rawh se. Pawh lo ka hrilh cheu a, thu ka pe cheu a, tunah i lawma taksa atang khan kal bo nghal u. Lal Isua Krista mingin pawh chu lo bo rawh se. Lal Isua Krista mingin in lu atanga i ke thlengin i taksa tumor leh pawh awm chu lo bo rawh se. I taksa pawh awm chu Isua mingin tunah lo hleh nghal rawh se. I taksa pawh awm leh natna zawng zawng chu tunah Lal Isua Krista mingin damna lo thleng rawh se. Thlarau Thianghlim thil ti thei chu Isua mingin lo lang rawh se. Thlarau Thianghlim Isua chawi mawi ila, natna zawng zawng chu Isua mingin lo dam se. An duh tha lo te lo insiam rem se, mit tha lo te lo dam rawh se, beng tha lo beng chu lo var rawh se. Hmarah natna neih te, an ruah dik lohna neih te, natna tinreng chu tunah Nazareth Lal Isua Krista mingin Damna lo thleng rawh se. Nana tinreng chu in lu atanga in ke thlengin Nazareth Lal Isua Krista hmingin damna lo thleng rawh se. Thlarau thilin thil tih theih chu Isua hmingin fan cheu rawh se. Nana tinreng chakna leh thil tih theihna chu Lal ber Isua hmingin tih tawp ni rawh se. Thu ka pe e, natna zawng zawng lo tlawm rawh se. Damna lo thleng rawh se. Thawkna ke in kal rawh. I natna chu Isua hmingin lo tawp rawh se. I mit lo fiah rawh se. I beng lo var rawh se. I bawk lo bo rawh se. Natna zawng zawng i suam engin lo tawp vek rawh se. Unau te u, taksa bawk nei, bawk awm thin in awm chuan an indap deuh reng. Bawk awm thin in taksa a bawk awm thin an dap teh le. A bawk awm thin awm ta lo. I awm chuan i ban dinglam Pathian ropui nan han phar ve le, bawk awm thin awm ta lo. I taksa bawm awm thin lai khan dam la, bawm awm thin khan dam teh le, bawm awm thin kha i taksa bawm awm thin khan dam teh le, kan dam teh a awm thin awm ta lo i awm chuan Pathian ropui nan i ban ding awm lo phal teh le. Hello. In taksa ka lo dap bula bawm awm thin kha. Misual in bawm chu bawm awm thin. Ka tawngtai sak duh che a, i taksa peng bawk awm thin kha. Ka miah lovin. Midang ka tawngtai chhungin banin a phar dawn a nia. I taksa peng a natna tam awm zawng zawng i thyroid harsatna nei te Isua hmingin lo dam rawh se. I mit tha lo pawh Isua hmingin lo dam rawh se. I beng tha lo pawh lo dam rawh se. I taksa natna chakna leh thil tih theih chu Isua hmingin lo reh rawh se. Bawk taksa awm kha i awm a awm tawh lo, lo in dam lawk teh a chiang lutuk a ni. Ban dik lam lo phar dawn nia ka tawngtai zawk che. I taksa khan bawk ka awm thin a ni. Lo zawm lawk tawh pawh awm thin awm tawh lo kha lo a ni. Ka tawngtai sak duh che a ni. Ka taksa bawk awm thin kha awm tawh lo a ni. A zak hnuaiah hian bawk awm thin a, tunah hian hei ka dam a awm tawh lo e ti. Amen, Lalpa chu ka dawt ang che. Isua Krista mingin bawk chu chawhmeh chikin a bawk vangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Engchen nge awm tawh thin Bawva nen zawh teh. Kum engzat vel nge awm tawh? A ve a ti ka thei lo. Aw hei kum sawm a chuang ang a ti. A zak a bawk awm thin chu hmel ah khan awm tawh lo a. Amen Lalpa sim fakin awm rawh se. Isua ni in a suam a che. Hallelujah Amen. Lalpa i hriat thina chu kan zing emaw lei buak avai kan fak a che. Amen. Pin tha lo mi chu Isua mingin lo dam rawh se. Peng tha lo peng chu Isua mingin lo var rawh se. An rual te taksa natna tin reng chu Isua mingin thu kan pe a, damna famkim lo khelh rawh se. Pathian thil tih theih chin hnenah awm avangin chu chu khawih cho lo se. In chak lo lama chak a rawn lang se, thlarau thil a thil tih theihna chuan fan chhuak cheu in Isua chawi mawi rawh se. Hallelujah Amen. Ngaihtuah tawngtai nan khawngaih takin lo awm ila, zawng mai kan pum em. Na nei lo kal a nau tawh lo i awm a. Tawngtai in chei ban phar teh a nau tawh lo in lo in dap lawk lawk a nau tawh lo in. Na piau rilru si le na tiu bi pi la thaw bi va. Na nei rawn kal ni si i nia mahse tunah khan i nau tawh lo a ni. Ti lio yoga ne la re I nau tawh lo a ni. Na yoga piau rilru si le chi chi pi le thaw bi. Lo in dap rawh lo in check rawh le. Tichuan i lo chhuah mai dawn lo i awmna ban i phar anga ka tawngtai sak ang che. U tawng pe chi le, na yoga tawng pe si le, chi chi piu ma le chhawng pe ba, ti nia na yoga ne la le, me phya thing na piu kin si le, chhawng pe ba. A nau tawh lo kha eng emaw. Bai u kal thin a, hetah hian tunah hian Pathian min ti dam a, a dam ta. An ding leh puan chu an ding te khawngaih takin. Han kal teh ka ti, puan chu lam khan ke pai te maw puan chu dan dan kha min hrilh ve teh le. Puan chu dan dan kha. Tunah chuan a hma kha awm tawh lo a, bai tawh lo a. Amen, Lalpa si fakin awm rawh se. Lalpa thil thil in chuan fan che rawh se, kan ti chhuak a che. Lalpa i thil tih theih chu kan zing erawh nei buang avangin lawm tur kan hrilh a che. I hnathawk thianghlim chu i rawn lantir leh avangin kan fak che a. Mel pawh na keini awm ho hi mi rawn kan leh avangin lawm tur kan hrilh a che. I hnathawk nasa leh zual rawn lantir zel ang che. Engkimah Lalpa lawm thu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua Krista min kan dil a che. Amen. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan thutna lam kan pan chhungin inhriat angin kar khat chauh hun kan nei ta. Thusawi zawng pawn a lang a, kan taksa a chak lo deuh hlek a, mahse in tawngtai puina leh min duhsakna zarah zanin chu ka duhangin thu ka sawi thei ka hria a. Naktuk leh kar leh tuan hi Lalpan rem a tih chuan hei tawp chhuahin thu la sawi kan tum dawn a, chutah chuan Lalpa i puang duh ni, Lalpan hma chak duh ni tih zanin ah a rawn lantir leh avangin Lalpa chu fakin a rawng hre. Pathian hnathawk chaktu, nawmtu ni zel turin biakin sawtah kan inkhawm lehna tur lampangah rawn tel ngei turin mipuite Isua hmingin kan insawm a ni. Kan hruaitu hnenah kan hun awm rawh se.